Hei dar 11 a lo ri dawn ta a, kal tur te chun lo kal zel tur an ngai ila, kan zai reng mai ila, kan duh dan te a inang lo va, kan duh tak tak te pawh kan reng a, tin hemi zawh program nei te pawh kan ni nualin ka ring a, chuvang chuan kan zai dawn eng aw. Pathian chu thianghlim kan chhiar eng e. Psalm 23 chang khat tur chauh hi Lalpa chu mi pengtu a ni a, ka ta cham lo ang ti ni. Wendy-a kan pastor keini tan phei chuan kan bial te pastor a ni leh zual a, Chaltlang area mi kan ni a, Kap Muai a thlahna hun kan han hmang thei dawn a, a lawmawm hle in ka hria. A service chhung zawngin a nupui fanau te Pathianin a veng a, pension hnuah pawh Pathianin a veng zel ang tih ka ring a ni. Chu chu Benny-a pawh hian ka duhsakna a ni a, helai pawh pawh hian Lalpa chu mi vengtu a ni a, ka tlachham lo vang a tia, tlachham tih chu mamawh tawk ni lo awm deuh khan ta a ni. Lalpa chu pension hnuah pawh a la awm zel dawn, a la veng zel dawn, tun hma veng zelah hian ti lai ang khan tunah hian kan tan kan chhiat tawh sak a ni. Kan Pathian chuan tan awm in sawm chak thei rawh se. He kan hun ruahman dan ang hian kan kal anga tunah kan hun set tur turin Rev. T. Rodingliana ka sawm a ni. Le hmasa in vawinia kan Pastor Senior Rev. B. Kap Mawia te thlahna hun hmang tur lo kal zawng zawng te Kohhran Office aiawhin Lalpa Isua hmingin chibai ka buk a che u. Pathian thu thianghlim lo chhiar ange. Timothe thawnhnih bungli chang ruk leh chang sarih. Kei zawng tunah pawh hlanin ka awm mek a ni si a, ka chhuah hun a thleng tawh e. Intihsiakna tha chu ka bei zo tawh a, ka thlansiakna kawng ka hlen tawh a. Rinna chu ka vawng reng tawh a ni. Timothea thawn khat bung thum chang 13 thu hi kan chhiar leh ang e. Kohhran rawngbawl, Kohhran rawngbawl lam hna thawk tha tawh te chuan dinna tha tak leh Krista Isua rinna kawngah chuan huaina nasa tak an insiam thi sin a. Lalpan kan zatan mal min sawmsak rawh se. Vawinia naupang tein an hniak hnung kan rawn zui ve tan dawn chauh maw kan tih laiin kan inrel bawl danah Rev. B. Kap Mawia te an chhuah a lo hun ve leh ta reng mai a. Inrel bawlna lam atang chuan min han pension san mah sela, Lalpa rawngbâwl hi dam chhung a thawh chi nia. Chungah chuanin ama kaihhruaina a tawn hriat tam tak te kohhran hoin kan la mamawh reng dawn te hian kan hria a. Vairengte a bial lai khan naupang te niin PYD Kolosib lamah te kan hruai a, chungah chuan a hmel te hi ka lo hmu ve tawh thin a tih bak chu hmun hrang hrangah ti hian kan han awm a, inhmuhkhawmna hun tha tak tak erawh kan nei thei ta meuh lova. Vawinia Pathian malsawmna te dawnga dam taka pension thlenga hna an thawk theih hi a ropuiin ka hria a, a nunah entawn tur tam tak a awm ang a. A hniak hnung keiniin kan rawn zui a, anni tawn tawn kuak tawh atangin boruak nuam tak hnuaiah hun te kan han hmang a. Chutih ruala kan chah ve duh khang lan a awm a, chu chu Timothe thawn khat Bung thum chang 13 ah Kohhran rawngbâwl lam hna thawk tha tawh te chuan dinna tha tak Isua Krista rinna kawngah an nei avangin an huaisen a ni a ti a. Pension a min chhuahsan tawh hnuah pawh Kohhran inrelbawlnaah a lawina Kohhranah bialah District General thlengin he Kohhran kal that theihna tur atana huaisen taka Sul min sutpui zel tur pawhin kan han insawm duh ni sela, chu chu Lalpa Isua hming kan han ngen mawlh mawlh duh a ni e. Lalpan kan zatan mal min sawmsak rawh se. Pathian hma kunin le lo tawngtai ang u. Hallelujah! Hallelujah! Chungnung ber kan Pathian min hmangaih thintu ka Lalpa Isua Krista, vawiinian mihring kan nia Lalpa i dan thuah te i mit thlun lohna tam tak nei thin mah ila, i zangaina leh i khawngaina i nangman min enkawl a, enteh hei vawinia kan rawngbawlpui Rev. B. Kap Mawia te chu Lalpa nangman pension thlenga Service record tha tak nei thei turin nangma kaihhruaina duhawm taka chan avangin hnenah lawmthu kan rawn sawi e. Tichuan vawinia Lalpa mihring inrelbawl dan ang chuan a thlahna program te kan lo hmang ta a, nangman he kan program hi bul ta tawp thlengin nangman min kaihruai la. Vawinia Lalpa tisa danah inrelbawlna danah Lalpa i ram rawngbawlna kawngah hian pension in chhuak mah sela Lalpa thih thlenga aw a ni a lawina ah Lalpa bialah district ah general ah Nangman, aw mawhphurhna sang zawk cel zel thei turin hriselna te, Lalpa thlarau lam malsawmna te a thuam zui zel tur chen i khawngaihna leh i zahngaihna pawh kan rawn ngen tel e. Kan hun zawng zawng i kut ropuiah kan rawn hlan e. Chhandamtu Lal Isu i khawngaih malsawmna i hming thianghlimin kan rawn dil e. Amen. Tunah chuan kan thlah mek Rev. Bika Mawia Service report tlangpuiin ngaihthlakna kan Secretary ka sawm ang e. Awii mi ropui tak min hruai thlengtu Lalpa Isua hming thil fakin awm rawh se. Kan rawngbawlpui Rev. Bika Mawia Service report lo ngaithla ang u. Rev. Bika Mawia hi November ni 19 57 ah khan Pu Bi Bawl chhunga leh Pi Lalremi te fa pariat zingah naupang lam atanga chhiarin palina a ni a, unau pariat an nih chu. A naupan lai hun hi an khua lungsenah hmangin school pawh a kal chho thin a. June ni 16, 1985 khan unaunu Lalremkimi Pachuau leh Lalpa Isua hminga inneihin fanu pahnih leh fapa pahnih an nei a. An fate zinga hmeichhia pakhat hi Vairengte a pasal neiin a awm a, vawiin chhungkua in hei kan zing an lo tel a. A dang zawng hi chu an la chen ho a, Quarantine-ah mi tangkai tak an ni. Zirna lamah an khua lungsenah matric exam-na tur centre a awm loh avangin Lunglei Government High School-ah HSLC a zo va, Government Lunglei College-ah PU kalin second year thleng a zir a, a chawlhsan ta a. Tin, Rev. Kapmawi hi hriatna nei tha tak mai a ni a, Pathian thu mai piah lamah heng solfa kan tih thleng hian a thiam em em a, a hriatna hi a chhuang ngai lo va, mi zingah pawh hian a tilang lutuk ngai lem lo va, a hriatna that zia chu Chaltlang tawn chhunga lawipui te leh bial lama thawhpui te pawn kan hre viau in a rinawm a ni. Ei bar zawnna lamah sumdawna kawng zawhin taima takin hna a thawk thin a, vawi tam tak Bangladesh khawpui Dhaka te thlengin Kolkata te pawh thleng zak zakin rawngbawlna kawng a zawh a. Chungah pawh chuan tuangin chhungkua tana rim taka thawhna te malsawmna a dawng nasa em em a ni. Marawh chu chutianga chhungkaw tan ṭhahnem ngai taka a thawh lai chuan rawngbawlna kawngah Lalpa kohna a dawn tak avangin Pathian rawngbâwl lo thei lovin a awm a, rawngbawlna kawngah hian Lalpan a hruai lut ta a ni. Chuan rawngbawlna lamah UPC North East India hun lai khan Lunglei District hi fang chhuakin khaw tam takah rawngbawlin hotute tirin a kal kual thin a. Tirhkoh bial nei kan tih ang hian Lungchemah te, Chhiphirah te pawh a lo awm tawh a ni. 1981 khan rawngbawlna licence, local licence kan tih thin kha a nei a, tichuan 1983 ah General Licence pek a ni leh a. Hetiang dinhmuna Kohhran hian hlan kai tak avang hian Lunglei District chhunga Kohhran thar din beiseina leh thutlung puan chhuahna lama nasa zawka thawk turin Pastor a lak ni chiah lo mahse tuna Revival Speaker kan tih ang hian hmun hrang hrangah rawngbawlin chawlh nei lovin hun a hmang thin a ni. Tichuan Mizoram UPC a rawngbawlna lam November ni khat 1996 khan Mizoram UPC Pastor atana lak niin. Lunglei District chhunga Mizoram UPC dinna kawngah a thawhlawk berte zinga mi a ni ang. Hengah te hian a rawngbawlna chanchin hi sawi em em thin lo a ni a. E, keini te pawh Lunglei District a lo awm tawh kan nia, vawiin thleng hian Lunglei District hian pa berah an la nei a, e, a hla tak atang pawn an rawn pan vang vang thin a ni. Rawngbawlna kawnga a hna chelh tawh te, Sangha zakua 96ah khan Hnahthial a bial a, 1997 atanga 1999 kum thum chhung Lunglei North bial enkawlin Lunglei Sub Office-ah Associate Secretary hna a thawk bawk a ni. 2000 atanga 2004 kum nga chhung khan Serchhip bial a enkawl a. 2005 atanga 2009 kum nga chhung khan Vairengte bial a enkawl a. 2010 atanga 2014 kum nga chhung Khawzawl Vengpui bial a enkawl a. 2015 atanga 2019 kum nga chhung Reiek bial a enkawl a. 2020 atanga vawiin thleng hian kum thum chhung Chaltlang bial a enkawl bawk a. Bial enkawlna a term a hmang zo zak zak thei hi a fak ngai lovin a chanchin chu kan hrethiam mai turah ngai ila. Taksa hrisel leh rawngbawlna nung tak nei chunga a pension thei hi kan lawmpui a, malsawma tam tak dawng zel turin duhsakna kan hlan nghal bawk a ni e, ka lawm e. He chanchin hriat a van nuam em? Kan lo chhinchhiah hlawm tur a ngai la. Nichina rawn sawi pakhat te kha a lehlam zawngin ka lo ngaihtuah. Kei 1984, 1984 ah khanin matric kan pass a. Khami hma daih khan ani khan PU Science kha a lo zo daih tur a ni. Khawvel lam thilah chuan kal dawn ta sela anni hun lai te kha chuan high school zirtirtu tih te science lampang ang chiah te khan chance an van nei tam tak i aw ka ti. Mahse khang zawng zawng kalsan khan tikhanin rawngbawlna lamah te an lo lut ta a ni a. Kan pastor ho hi mimal tin hian kawng hrang hrang hian an han chhut ila mi chhuanawm tak tak hi an lo ni thin a ni. Zirna lam a ni emaw ni lo emaw kawng hrang hrang hian an chhuah lung thei khawp mai. Wendy-ah pawh a rawngbawlna chungchang te kan han ngaihthlak khan ngaihthlak nuam ka ti khawp mai nangni pawhin nih ve ka ring a lawmawm tak zet a ni. Le tunah chuan thil pek hlanna hun an hmang turin Rev. PB Lalhmuliana General Treasurer kan sawm ang a, chumi zawh chuan Press Board pawh khan citation hlan khan duh vein ka hria a, an chhunzawm sela tha nge. Vawiinah rawngbawlpui Rembi Kap Mawia kan an thlah a, chuta Kohhran hoten kan tih theih tawk hlanna te kan han nei ang a. A chipchiar chuan han sawi ta lo ila, pension ah hian a chhuahpui tur zat hi Nuai 48 sanga zaruk 28 a ni a, Kohhranin a rel angin 80% hi a hmain a lo pek lawk theih a, chuta kan pek bang zawng chu tun tumah hian kan han hlan dawn a ni. Tin, Vawiinni ah hian kan han thlah a, amaherawh chu kum chanve Pastoral Board khan December hi fix pay a Chaltlang bialah thawk chhunzawm turin a lo rel tawh. He kan sawi nghal duh bawk a ni. Thuziak hlan tur hi kan chhiat chhuak ang e. United Pentecostal Church of Mizoram Superannuation Pension thlahna Rev. B. Kap Mawia Rev. B. Kap Mawia hi ni 19 thla 11 1957 khan Pu Bawl chhunga leh. Pi Lalremi te inkarah Lungsen khua lo piang a. Sangha zakua sumkua paruk khan Mizoram UPC Pastor atan la a ni a, Pastor a nih chhunga a lo awm tawhna te chu Sangha zakua sumkua paruk Hnahthial bial, Sangha zakua sumkua pasarih atanga sumkua pakua Lunglei North bial leh Associate Secretary Lunglei Sub Headquarters, Sanghnih atanga Sanghnih pali Serchhip bial, Sanghnih panga atanga Sanghnih pakua, Vairengte bial, Sanghnih sawm atanga Sanghnih 14, Khawzawl Vengpui bial, Sanghnih 15 atanga 19, Reiek bial, Sanghnih 20 atanga Sanghnih 22, Chaltlang bial. Superannuation pension thei khawpa damna leh hriselna patu Pathian hnenah lawmthu kan sawi a, a hun lo kal leh zel tura zau zawka Pathian rawng a bawl theihna atan duhsakna kan hlan a, amah kan uizia leh kan lawmpuizia lantir nan atan he thuziak hi kan hlan e. Kan General Superintendent leh Secretary signature a awm a ni. Le heti lai hi lo kal chhuak sila pawisa leh hemi citation hi hlanna kan lo nei ang e. Hran lova. Amaherawhchu kan hun chhungah hian kan board member rinawm tak leh a thim a var thla lo a, Mizoram PC Pastor pension thaka chawimawi tlak a lo nih bawk si avangin citation tal hi pe ve ang. Tunge nakil zelah pawh Reverend BK Mawia hi tia miten an hriat reng tawhna tur lungphun atan kan ti a ni. Mahse hei kan siam zova. Ka rawn hmanhmawh deuh traffic jam ah kan tang deuh lai nen lai ka rawn thleng a, ka motor glass kan up tur kan in nem khalh khan a darthlang kan nem keh palh a, a keh ta tlat mai a. Chuan lai ka rawn phei a, pandal ka hel lai hian a chhan ka rawn ngaihtuah char char a, ngatinge tunah kan hlan mai dawn sia a keh a chhanna ka dawng nghal a, a chhanna ah chuan Lalpan he inpek tur hian A thim a var thla lo va, rim takin Lalpa hna a thawh zia lana turin dartlang hi a keh a ni tih te mai kha kan dawng zui a, Pu Chalhuai angin kei dawng chawp chilh thin ka nia. Tichuan, ka hlan hmain a thuziak hi kan chhiar ang e. Hei, Pu Maia min lo puih sela. Mipui hmua king lang tur pawn kut thing ni ngai tawh a, a darthlang a keh chuai lo nan tih hi nia. Umm tichuan kan la hmu vek dawn tho a, a thu thiam ang angin thiam lo chung chungin tih hian kan han phuah ve nawk nawk a ni. A chung berah ngaihhruina kan ti a, a hnuaiah Lalpa Isua Krista leh a Kohhran tana rawngbawltu ropui tih kher hi kan duh a ni. Reverend bika Mawia, Pathian leh a Kohhran te tana full time a i rawngbawlna chu November ni 30 2022 a pension a i lo chawlhsan dawn tak avangin kan lawmpuina leh chawimawi nan che He ngaihhruina thuziak hi Lalpa Isua hmingin kan hlan a che. Lalpan i rawngbâwl, Lalpan a rawngbâwl turin chakna thar pe zel che rawh se tiin a hnuaiah hian Press Board Secretary Upa RD Rothanzava leh Chairman Tirhkoh K Vanlalhnuna ten kan sign hman a, Press Board United Pentecostal Church of Mizoram General Headquarters Aizawl tih a ni. Le tunah chuan Pastor Welfare kha sawm leh nghal ang aw. Lekam hnih khat lek kan sawi ve nge. Hei vawiin nia Pastor Welfare aiawha hlan tur ten kan hotu ten min lo ruat a, ka lawm hle mai. A tir te ah kan han ti ve a, tichuan sing sarih ni se kan han ti a, tichuan kum hnih thum lek kal ta khan nuai khat a inthlah ve ni se kan han ti leh a. Tichuan, vawiin ni-ah hian Pastor Welfare hian cheng nuai khat kan hlan ve dawn a ni tih kha kan sawi hmasa duh a. Vawiin ni-ah hian a rawngbawlpui Pastor ten pension thleng khawp a, a rawnga bawl hi ropui kan tia kan lawmpui em em a. Kan rawngbawlpui mai piah lamah sorkar hna-ah pawh hian pension thleng zo lo hi mi tam tak an awm a ni. Chutih lai karah vawiin ni-ah Pu Kapmawia rawngbawlna Kohhranina a rawihna hlen chhuak thei a awm hi ropui kan tia kan lawmpui a, chutih rualin hei an nu Maremi ani pawn an dampui a vawiin ni nupa a dam taka an thleng dun te hi a ropui kan tia kan lawmpui em em a, rawngbawl hna ah ani thahnem ngai takin inhmang mahse kan kawppui te an pawimawh a. An in tha taka a lo thlawp a vawiin ni an thleng hi kan lawmpui tak meuh meuh a ni tih kha Pastor Welfare aiawhin kan sawi a ni. Pu Kamawia chauh kha lo chhuak lo sela, nupain lo chhuak sela hlanna kan lo nei ange. He tih zia hle mai. Vawinia hian thutna a tir lamah nia kan lo ruam han fel tawk lo a, kan pastor te chhung pawh min lo hrethiam sela, chhungkua helai an tlar awm tak a nia. Kan han ti chawp deuh kha a nia, chuvang chuan Pastor te leh a chhungte lo kal zawng kha khawngaihin han ding teh u lawk a, nunna hmun theuh tangin. E, lawmawm e. Helaiah hian kan han rem tep a, kan rem leh ta lo alawm le, lo rem ila tha tur a nia kan leh pekah chuan kan ti tawh ang. E, tunah chuan thlana thusawi Thusawi turin Rev. Thangliansanga Lalpaisuan hming lo sawm le. Le Lalpa chu fakin awm rawh se. Kan hun chhungah kuminah hian kan pastor puite pahnih pension kan thlahna tur a lo ni ta a. Rev. Hrang chuan Thanga, Myanmar-a kan pastor kan lo thlah tawh kuminah he pahnihna atan Rev. B. Kapmawia kan lo thlah leh dawn ta a. I pastor hna thawktu uiawm tak tak kan han thlah a ni a. Chutih rual chuan Kan hun chhunga a thlah hun chhunga a hotu mawhphurhna hruaitu mawhphurhna kan lo chelh ve te pawh a vanneih thlak viauin ka hria a. Tin, Conference Hall tharah pension kan thlah hmasak ber nan ni hrim hrim hi an vannei khawpin ka hre bawk a. Chungte chu kan sawi duh a. Welfare aiawha thusawitu ina a sawi ang khan nupa a pension hun dam takan thleng hi an lawmpui awm hle in ka hria a, anni pawh an lawm hle turah kan ngai a ni. Kum 26 chhung an service hman a, kan lut rual chiah a, anni ho nen hian hei kan luhpui Rev. K. Lalfamkima lo pension tawh a, Nikhat thil thu a lut ho vek kan nia keini ho hi ka pen ka luhpui te pawn chhuak ta teuh mai hei rei ta ni lawm awmin ka hria ka luhpui ngei mai kan thlah thei dawn a vannei pawh ka inti viau a ni tih kha kan sawi hmasa duh a. Thlahna thusawi tih a nia pension thlahna a nia kan innghahna tana Bible thu. Kan chhiar ang a, Kolosa bungli chang 60 ah hian, Tin, he lehkhathawn hi in zinga in chhiar hnuin Laodikei Kohhran ho zingah pawh chhiar tir ve rawh u. Nangni pawhin Laodikei khua a mi kha lo chhiar ve bawk ang che u. Tin, Arkipa hnenah khan Rawngbawlna Lalpa a i hmuh kha hlen turin fimkhur rawh ti ang che u. Rawngbawlna Lalpa a i hmuh kha hlen turin fimkhur rawh ti ang che u tih kha kan thlahna thuchah innghah nan kan hmang dawn a nia. Reilote thlahna thu sawi turin ka inbuatsaih a. A hmasa a ka sawi duh chu Pastor hna hi hna nuam tak anga ngaih a ni a kan ramah hian. Mahse mi nana min hriatpui loh ah hian Pastor hna hi mi min hriatpui loh mi bula va sawi va sawi tlak si loh hi harsatna a tam em em in kei ka hria a. Tunhma phei chuan North East India UPC a kan awm khawm lai khan Lunglei District leh Aizawl lam District te phei hi chu kan inhre pawh lo em em mai a, anni Pu Mawia te hi Lunglei lam mi an lo ni si a. Lunglei District atanga rawn pem a Vairengte te, Kaw Khawzawl Vengpui te, Serchhip rawn bial tur te, Reiek rawn bial tur te hian North East India UPC hun lai ngaihtuah phei chuan thil awl ai lo tak a ni a. Chung zawng zawng pal tlanga he hna min thawhsak hi Koran hote an chungah kan lawm a ni tih kan sawi hmasa duh a. Tin, kum nga bak bial khatah kan awm thei lo va. Kan pem kan pem mai hi kan upa ten min hriatpui loh karah hian thil hi a awm ve a ni. Kan fate pawn khua khawi khua nge kan nih te hian ti mai mai thin a. Address nghet a neih ve theih lova ka voter ID te a lu a van hai zing tak. Kan transfer reng address hi a awm thei lo reng reng a ti khan Pastor hna ah hian chutiang chuan harsatna Tia han sawi em em tur ni si lo, problem eng eng emaw neuh neuh hi Pastor hian kan tawk kan tawk ve a, Rev. Bika Mawia te chhung pawh hian an tawk tam ve viau ang tih ka ring a. Rev. Lianzama khan a ngaihtuah a, ka bula a sawi vawi khat chu a pension dawn hnaiah khan kan awmna khua piangah kei chu ka fate ka thlah zel sia a ti a, pasal an nei tihna a nia sawi dan khi hiah chuan Chhungkua hi khaw hrang hrangah kan awm darh phah a tih te a sawi a, a dikin ka hria a, chung zawng zawng hna chu min lo thawh sak a, Koran hote kan lawm hle a ni. Tin, harsatna intawk vem ka hre lova kan thian ten kan fate pawh hi yma ah te pawn in hmang hman lo. A buaithlak khawp mai helai hi. Kum nga deuh chauh bial khatah kan va awm si, kum nga chhung chuan an lo tlangnel tak tak hman lova, Yma hemi kan Mizo tlawmngaihna ang ki ah pawh hian kan fate hi in hman tak tak a har em em mai a, Kohhran ah pawh hian a kul a taia hman hman mang loh hian kan pem pui kan pem pui mai a ni a, chung zawng zawng paltlang chuan anni chhungkua hian pension thlengin rawng an lo bawl a, an inpekna ah I Kohhran hote kan lawm hle mai, an chungah Kohhran hoten Lal Isua hmingin lawmthu kan sawi a ni tih kan sawi a. A dawt lehah chuan Mizoram UPC Kohhran dang chu ka sawi thei lo va, kan pensioner te an fak awm hle in ka hria a. Kan pensioner te tual chhung thenkhatah chuan Kohhran chairman ah te an la it a. Bial Chairman ah te an la it a, an tangkai em em a. Dinthar ah Rev. Ev Lalmachhuana hi kan zingah a awm a, Rev. Ev Rothianga nen ka lawipui a, service lai kha ka ni zawk na a, ka pha lo khawp in ka hria a. Committee an thulh ngai lo va, Kohhran inkhawm an thulh ngai lo va, hnatlang an thulh hek lo va, kan pensioner an hming kan lam a ni mai a, ka lawipui te an nih avangin Heng mi hrang hrang kan ngah mai a in hming lam vek sen a ni lo vang a, kan pensioner te tha thlah hauh lovin kohhranah rawng an la bawl a, a ropui ka ti a, Rev. BK Mawia chungah hian kan beisei ve dawn a ni. Pensioner tha tak. Pensioner active tak rawn ni zui se tih hi kan duh hle mai a, tak zet zet a na. Mahnia kan ti mai mai ang a, Congress party in Bhavan-ah hun serh hmangah min rawn sawm ve a, Pathian thu sawi tur a sawm na na nia ka tia ka han kal a, ka han hmang a, NEI pensioner pakhat hi a lo awm a, Bhavan chhung inkhawmah khan. I hria em hei hi an ti a, ka va hre mai lo e aw ka ti a hming te khan sawi North East India UPC Pastor Pensioner a nih hi tiin min hrilh fiah a, a inhmeh lo a ni. Rei ek ah khuan eng block block a hruaitu te rawn ning tih hlauhawm. Mahse pensioner active tak, pensioner tha tak Hmahruaitute an lo ni tawh ang a, Rev. B. Kapmawia hi Mizoram UPC Pastor Pensioner tih a chhuan awm taka rawngbâwl zui turin kan beisei dawn a, chutiang tur chuan kan han chah ve duh a ni a. Tual chhungah, bialah, district-ah an awmna apiangah phak tawk rawngbâwl hna thawk a, Koran ho min uap zap reng turin kan han beisei dawn a ni. Tih kha ka sawi leh duh a. Tin, hei rei eka in an sa a, rei eka awm an tum niin a lang a, a inpawh rel tha viau a ni awm e. Tualchhung te reuh te ah an lawi thla dawn a, rei ek tan chuan malsawmna a niin ka hria a, tualchhung te member khu zabawr vel emaw lek rei ekah kan nei a, chutiang kara pastor pensioner chhungkua ina an zuk awm chilh tura hi Kohhran tan pawh malsawmna ropui tak a ni ang tih ka ring a, a experience a tawn hriat te, a taka an lo tawn tawh ten experience an taka an lo hmuh chhuah tawh leh an lo tawn hriat tawh thil tha leh khatiang ang chi hrang hrang kha reiek bial tan nasa zawk a hmang chhuak turin kan chah ve duh a. Kohhran insawrkarna ah te tipuitling deuh deuh tu ni turin leh Kohhran hote Pathian thu ah, theology ah, engkimah Kohhran hote lo zuk uap a, kawng tha a lo kaihruai turin Kohhran hoten kan beisei tlat dawn a ni a. Kan pensioner te ngaihtuahawm tumah tun thlengin kan la nei lova a lawmawm a, Vawinia hian Kohhran hoten kan beiseina a sang khawp mai a ni tih kha a tawp nan kan sawi nawn leh duh a. Hei Assembly kan rorelna sang berah pawh ruat ngai miah lovin, Kan Pastor Pensioner te hi Assembly palai nghet an ni a, heng Assembly rorelna ah te, District rorelna ah te, bial leh tualchhung rorelna kawng engkimah an tawn hriat leh an lo pal tlang tawh te Kohhran ho tana rawn sawr chhuak zel turin kan han beisei bawk a ni a. He sawi ang khan hei an nu unaunu Maremi A la viak tha a, an nupa in an la hriselna a la tha viau in ka hria a, an nupa te an fa te thleng pawhin Pastor pension chhungkua kan ni tih hria Kohhran zah taka Kohhran hawi her Kohhran rorelna a dodal zawng ni lova Kohhran rorelna thlawp zawng veka in family pawh kal hram hram turin kan han chah duh cheu a, rawngbawlna ki ah chuan mi hmaah in tlan thei bik lo a nih pawhin Kohhran hmalakna dodal zawng ni lo vek turin a pensioner Pu Mawia leh a chhungkua te pawh Kohhran hoten kan beisei cheu a, chutiang chuan kan thlah cheu a ni tih vawinia hian ka sawi duh a. Sawi duh tam tak kan nei anga mahse pension meuh an ni a, inzilh chiamna hun a ni lo va, inkut suih ni ang mai han zilh chiam chi kha an ni tawh lo va, amaherawhchu Kohhran hoten beiseina kan neih san zia thu hmangin kan chah duh a ni a. Helaia thu kan chhiar chhuah tak a kha. Arkipa hnenah khan rawngbawlna Lalpa ai hmuh kha hlen turin fimkhur rawh. Mizoram UPC Kohhran a organisation hemi a Kohhran rorelna huang atang chuan rawngbawlna hlen in lo ni ta a ropui hle mai. A kum a kha chu a kum chhung chu enga pawh lo ni ta sela, kum 26 a ni emaw ni lo emaw, 30 pawh lo ni sela, 40 pawh lo ni sela, Kohhran ina kan rawngbawlna hna kan pek erawh chu tha takin in lo hlen ta. Mahse hemi piah lamah hian rawngbawlna hna Lalpa ai hmuh kha hlen turin fuih rawh, fimkhur rawh tih taka hi rawngbawlna hna Lalpa a mi chu a chawl thei lo. Kohhran ina kan pek pastor mawhphurhna erawh chu lo chawl ta nih pawhin Lalpa atanga rawngbawlna hna an hmuh hi a chawl thei lo. Nasa deuh deuh a inhmang turin Rawngbawlna hna a nasa deuh deuh a inhmang a, Lalpan a kova a dah. Rawngbawlna hna hi hlen chhuak a, thi thlenga rawngbâwl hna thawk turin Koranoten kan beiseiin kan duh a, chutiang tur chuan kan duhsakna kan hlan bawk a ni e. Ka lawm e. Le, ana thuchah tha deuh mai kan ngaithla a lawmawm hle mai. Sawi tak ang khan ani hi kan bialtu pastor a ni bawk a, Chaltlang bialtu pastor. Wendy-ah hian bial chhung lam atangin mi engmaw zat rawn tawiawmtu hmel ka hmu a, khawngaihin thutna theuh atang khan lo ding hram teh u. He a lawmawm e. Ok. Kan pastor hi kan ngai a, kan bial chhung hian thla kan hotute tuna lo kal ho kha tual chhung hrang hrangah leh bial hrang hrangah bial chhungah te kan hotute an ni a. Winnie pawh hian a duh piang tak cheng hunah te khan thu te pawh an chhilh thei vek a ni. Helai kan program ah hian ama Rev. Bikap Muai thusawi na hun tur tih hi ka thlak thleng lawk dawn a, tunah hian a duh piang tan thusawi tawi tih kha ti hmasa zawk ta ila, a ni in a tawpah rawn tlang kawm zawk sela thain ka hria. Chuvang chuan tunah hian a duh piang tan thusawi na hun kan hmang dawn a ni, ti ru le. Hei vawiinah kan pastor Chalthlang bialtu pastor thlahna hun General Headquarter in an buatsaih hi lawmawm kan ti a. Tichuan he hun lawmawm takah hian hei kan bial treasurer, kan bial secretary lehkha, kan press board lam chairman te khatiang khan leh mel dang te kan han kal khawm thei a lawmawm kan ti hle a. Tichuan hei kan pastor hi Chaltlang biala min enkawl chhung hian activity te kan thlir reng a, hahdam thlak kan han ti a, kohhran dan kal zut zawng leh engemaw ngaimawh awm zawng hian engmah chetna a nei lo va, tluang takin mitlu takin A bial a rawngbawlna a ni tih kha kan report duh a. A engkim maiah bial committee leh bial hmalakna engkim maiah thil ti ho kan ni a. Bialah PYD board a lo ngai a, Sunday School PYD lady a lo ngai a, kha khan bial chairman phei chu awm ve zel ngai kei hi bial chairman mawhphurhna la mek ka ni a. Chu ah chuan han awm te a ngai thin a. Hei kan pastor te hi kan inbe thiam a, ani hi ani rem loh pawhin kan uap a, kei ka rem loh pawn ama hnenah kan sawi e, ka lo uap ang em ti a, tiang chuan tho hun tha tak kan han ni tih kha kan report duh a. Tin, a thiannu Pi Remkim pawh hi rawngbawlna lamah an pa angin Pu Lataia tang thei lo mah sela, Amah zawn tawkah mi inpe tak a ni a, Pastor nupui awm tak te mahni pawh Chaltlang bialin camping kan buatsaih a, tawngtai pawlah te pawh theih tawk a ṭan lahin thian tawk tawkin rawngbawlna kawng an pa thlawpin mawhphurhna hlen mi ni tih kan sawi duh a. Tin, a fate pawh hi an entawn tlakin ka hria a, a fa pakhat phei chu biakinah inkhawmna te khuang hla hruaitu niin Tin hei mi dang dang pawh kohhran kut ke tak an ni hlawm a, chuvangin amah min leh nupui fanau te nen rawngbawlna lo awm tak a ni tih kha bial atang kan report ni se la, Chaltlang bial pawhin nilai thawh tan zan hian bial committee kan han eng a, hei general in thlahna an hung a tichuan tun December thla hi extension niin min la ho dawn a, tichuan engtin nge kan thlah veng tih te pawh kan han leng dawn a ni. Engpawh an sawi nen hian kan pastor hi a ngaihsan awmin hlu kan ti a, bialin helaia bial min huap chhungah hian min tlung takin rawngbawlna hlen chhuak a ni tih kha Lelnupui Fanau chhungkua te nen khangte kha kan report in lawmawm kan ti a, kan superintendent thuchang khan React bial leh district ah te tual chhungah te thahnem ngai taka rawngbawlna hian zel turin duhsakna pawh kan la ve nghal a ni e, ka lawm e. Kan ding ve nge kha tunah khan kan bial hruaitu chairman hi a rawn sawi a, tual chhungah Aiawhin ka sawi thei a, bial ah chuan Treasurer kan nia kan Chairman a ding tawh a ngai lo a, hmarchhak District ah Chairman ka nih lai a nia an din kha awm ve in kan hria a. Mahni lawkah Hmarchhak District inkhawmpui te kan han nei zo a, hei min bialtu Pastor Rev. B. Kapmawia rawngbawltu senior a kaihhruaina hnuaiah chuan tirhkoh te training te kan han nei a, ani kha resource person ah te kan han hmang a, nilengin min han hrual te kha a experience hrang hrang min han share a, a hlawk thlakin ka hria a, hluin ka hria a. Tin, rawngbawlna kawngah hian mi huaisen leh mi tumruh mi taima tak a niin ka hria a. Bial a vawnna kawngah pawh hian bial chhung hi min enkawl hle em em a, bial a fang taima a, sum leh pai lak khawmna kawngah te leh kawng tinrengah mithi Damlo han kan ni khuaah te fel em em in ka hria a, tin an chhungkua hian an tangkai tlang vek a, a nupui hi thuhril mi thusawi thiam deuh mai nia marawh chu mi inthlahrung mi a ni a, Pathian thusawi te thiam em em a, a thusawi te kohhranin an hlimpui em em thin a, tin an fate ho hi PYD ah te leh zirtirtu Sunday School zirtirtu lamah te an hmang tangkai em em zai a rawn bawl thei fanu te lo nei bawk nen an chhuak tur hianin Chaltlang bial leh Chaltlang tual chhungah hian kan heu nasa dawn khawpin ka hria an uiawm tak zet zet a ni tih kha kan sawi duh a. Amaherawh chu han lawmna deuh hlek kan han nei a, Reiek ah khawn an nupa deuh mai in an awm dawn ni awm tak a ni, an fa te an tu te zirlai te ni avangin Chaltlang khi min la chhuahsan vek lo turah te kan han ngai a, an inluah tur te kan ngaihtuah sak zel dawn a ni tih te kha kan sawi duh a, chuvang chuan Chaltlang pawh a min la rawn kan fo ang a. Kan la inhmu fo dawn a ni tih te pawh kha kan beisei a ni. Tin, kan sawi leh duh chu Pastor te fuihna thu a sawi phak lo mahni ila ka sawi ve fo thin a, pension hian rawngbawlna min tawpsan mai ang tih hi a hlauhawm hle a. Keini pawh sorkar hna te hmingin kan thawk ve a, kan pension a. An pension zawhah hian rawngbawlna full time ang deuh hlekin kohhran pawn min ngai ve in ka hria a, meeting chair leh eng emaw a laklawh lai apiangah hian ani ani hi min han ti ve thin te hi a lawmawm a, anni nupa pawh hi lawmna deuh mai kan nei a, a nupui Maremi hian kan pension tawh anga khuahkhirhna hnuai loah duh tawkin rawngbawlin kan chhuak thei tawh ang chu tih te tawngka nei hi a thlamuan thlakin ka hria a. An entawn tlak hle a, full time a rawn bawl in an pension a full time bawk a thil thleng a rawn bawl turin an inbuatsaih a niin ka hria, an chhungkua hian a lawmawm in ka hria a, Kohhran te tan kan pastor kan rawn bawl tu te pensioner ho an tangkai zui em em vek a, bial tin an awmna bial theuh ah active tak leh min hruaitu te an han ni zel thin te hi a hlu a, Lalpan a kohhran te hi min enkawl zel a ni tih a ti chiang bawkin ka hria a, chungte chu kan sawi duh a, hei Pastor tuna kan han thlah mek te, a district ang te pawhin a bial chhung leh tual chhung ang te pawhin kan ui em em a, kan ngai em em dawn a ni tih kha kan sawi duh a, tin bial anga thlahna hi a charge hlan Hmani velah maw kan nei anga charge in hlan hma deuh lawka thlahna tun hi thlah hi chu thlahna hmasa a nia thla khat min la thla khat ai rei min la bial dawn a January ni sawm bawr vel nge ni charge in hlan hun tur tih ang vel khami bawrah khan thlahna hun bial hian kan buatsaih ve dawn a ni. Chungah chuan kan hruaitute leh hei vawiina lo kal te pawh min rawn tawiawmna te pawh kha kan beisei dawn a ni tih kha kan sawi ve duh lawk a ni e le lo awm e. Vawiinni Reverend Kamawia te pension kan thlah hi ropui ka ti hle mai a, Pathian hnenah. Lawmthu kan sawi mawlh mawlh ngaiin ka hria a. Pension thei lohna tur kawng hi a tam em em mai a. Hei tunah hian pension dik taka pastor pension kan tih hi 77 kan lo ni ta hlan tur thang anih kha. Tin thi hi Pension thleng zo lova thi hi sawh kan awm tlat mai a ni. Chuvangin pension hi ropui em em a ni. Tin, thihna kher lovah pawh kan pension theih lohna tura kawng laka min lo ambush tu hi sual emaw kha thihna chu kan sawi ta a. Thil dang hrim hrim hi a kawng laka Rawngbawl tura lo chhuak kan lak ve tawh si, pension zo ta lo va, enge nia tawngka mawi lo ni lo sela zu ka ai ti mai a, ka tiang kha 60 kan awm a ni. Chumi kara pension zik tuak te ka lo chhuak a hi ka lo awm em em a ni tih hi kan sawi duh a, kha kan ngaihthlak tak ang khan khaw hmun nghet nei lo pastor kan ni a. Hetah khaw hmun nghet kan nei si lo va tih te hi kan ta bik a nih hi ka lo ti thin a. Biak hrang hrangah a insawn a, tikhan tunah pension a lo thleng ta a. Rei ekah khaw hmun nghet an rem dawn kan han tia han rem chiah sel a, chu pawh chu khaw hmun nghet a la ni dawn lo va, nakinah chung lamah khian a la haw chhohsan leh dawn a ni. Chuvangin rei ekah hian a rapuin naute thla hnuaia awp ang chiin kohhran hote hian A pa enin enin an lo thlamuanpui dawn a ni. An hawi her zawng apiang kha kohhran awm dan tur an lo ngai mai dawn a. A awm danah khan fimkhur te nupa an chhungkua hrim hrim pawh an pawimawh em em dawn a ni tih te kha chu kan zilh ngai lo mah ni se kan sawi ve lang duh hrim hrim a. Ka rawn dinchhan ber chu thihna leh kawng laka min tizuva thei, pension thei lo, min ambush thei laka Lalpan hruai taka chhungkua a tuamah pawh inchan lem lova rawn hruai tlang a, pension an lo chhuak thei hi ropui em em a ni. Kei hi 2011 kum tawp khan ka pension a, 2012 atangin tunah hian kum 11 a lo kal tawh der a ka pension hnuah. A, tichuan kan theihna te tlem em em chungin Pathian Kohhran ho hi ka ngaih a bang thei lova, Kohhran ka belh a bang thei lova, rawngbâwl hna erawh chuan chakna tlem te chauh kan nei tawh a ni tih erawh chu ka hre reng a. Engtikah nge ka theih loh ni hian min an dawn tih ka hriat avangin Pathian biakinn te hi a Pastor pension tawh reng reng chuan kan ngaihna tur Kan thlahlel tur ni hian kan hria a, chungah te chuan a an la pension ve lo avangin pension tawh te kan lo kal kawng Lalpa min kaihhruai ve na dan te pawh kha entawn tlak lai te lo awm chhawn te awm a nih chuan Pathian biak buk ngainatna thilah hian rawn ngaina ve turin kan fuih ve bawk a nih chu. Chung te chu Lalpa hnenah kan hlan a, tin ka lawm em mai a pension hi Pathian hnenah tawngtaina kan hmang a nge. Lalpa Isu kan Pathian chungnung ber i khawngaihna ropui kan dawng a hei tukin zing hun lawmawm tak maiah kan Pastor duhawm tak mai Reverend Kamuai te chhungkua Lalpa nangmah rawngbawla hmun tin ram tin te fanga Kohhran hoten Lalpa nghenchhan taka an lo neihna khua pawh tam tak a awm tawh e. Tunah hian Lalpa chaltlang hmun atangin Pastor hna chu Lalpa zo awmin an lo lang dawn ta a ni. Tichuan, chumi thlenga Lalpa hriselna tha te pe a nangmahni hruai avangin kan lawm em em a lawm thu kan rawn hrilh che a. Kan pension hnuah pawh pastor pension kan ni, kan nihna pension ni mah ila kan the kan kan thawhna tak tak kan rawngbawlnaah chuan Kan pastor lai aia kan awmna hmunah chuan tangkai zawkin a la awm thei zel a ni tih te chu Lalpa an thinlung chhungah thlarauin nungin kaihruai nan hmang zel ang che. Hriselna tha ve la dam rei malsawmna te in ti lungawi la, chhungkua Lalpa in hmangaih dial dial e rawngbawltu nun meichher a nun chhi chhuah zel theih nan Kohhran ho hre reng turin i malsawm ding kaihruai zel ang che. Lal Isu hming thian i malsawm ka rawn dil e. Amen. Kan Kohhran Treasurer lo ding tawh na a, ka ding lo ang ka ti a, ka insum hram hram a. Mahse. Ka sawi duh kha tumah la sawi chhuah lo vangin han din thain ka hria a. Kei aiin thla thumin a naupang ho pu kap mawi hi tin an ni ho hi kan lo lak te vawiin nia kan thlah thei tura kha ka lawm hrim hrim a tih te pawh kha kan sawi pah duh a. An pu te thin kha kan nia vawiin nia kan pu te an lo ni leh chhawng a. Kan kohhran rorel nei chu heti hi a ni a, hei a hlutna tak a ni tih lai te kha kan sawi duh a. Tin, eng emaw aah mawi lo ni lo se sawta saw unau Pavan Lalsipaia pawm a an ni ho te heng ho te ka duh hun hun a ka hauh thin te an ni a, kan ti ang a, midang pawh ka hau lo tihna a ni miah lo a nia. Chuan amaherawh chu kan sawi duh tak chu Pu Chairman te, Puipa te kan thlah mek leh lo kal zawng zawng te nena kan sawi duh chu buai kan nei lai khan kan ti daih ang a, an ni ho pastor an rawn luh tirh lai te ka ngaihtuah a, hlawh kan pek hun chhung tlem zia te ka ngaihtuah a. Vawiinneia Superintendent room te Secretary room te kan han lut a, hmannia vawiini chu helai ka kal tawh an peih hmain media room vel en felin an lo peih fel ta a, hemi chhung zahawm tak mai a, world class deuh mai a, thlahna hun hmasa ber kan han hmang ka ngaihtuah te hian helai kila ka thu khan thil dang vak ka ngaihtuah lo. Mizoram UPC te hi thlarau mite an hmuh dan hi a lo va dik em? Pathian malsawm ram rim an awm a ni tih hi ka sawi chhuak duh a ni. Tin, a pension hnuah a inthlah dang tih lam kha chu ka ngaihtuah lo. A inthlah dah dawn lo tih hi ka chian em avang hian kha lam kha chu ka ngaihtuah lo tawp mai a ni. Amaherawhchu Vawinia hian ka sawi chhuah ngei ngei ngai chu buaina kan tawh chhumpui dum a lo zin laia a huaisen zia leh a bial mipui te dan thlamuanpui awm zia te a rum zia te kha ni vawinia hian ka rilruah chuan lo lang le. A hun laia rum hlawk zia kha A chiangin ka hria a, insual ngam at hun laia insual ngam at pastor kha a ni a, vawinia insual at ngai lo te a kan lo thlah ta daih a van lawmawm em. Vawinia ka thinlung a kal thui khawp mai. A hre ve phak lo tan chuanin ka sawi hi inhrethiam lo mai thei a. Khang hun lai ka ngaihtuah chuan vawiin hian ka lung a leng a nih chu. Engtin nge he Building tha tak te kan lo neih tak mai le tih te ka ngaihtuah. Kan supe ho, secretary ho te, mission ho te an room kan lut a kan ti kual a, khawlai counter te ho te an phu thlawt lo a ni. Khutianga thu tur kualin khawvel qualification nen chuan an phu lo a ni. Post graduate ah pawh khitah PhD ho, Director ho, Secretary rual ho thutna awm room ropui takah an thu a ni. Mahse, hei hian ka lung a ti chhia. Pathian ina min hmangaih zia, a kohhran ho te min lo enkawl nasat zia hi vawiin hian a va ropui em, a hming thianghlim chu fakin awm rawh se. Chu kohhrana pension thei a vawiin nia Pu Kapmawia awm hi a va lawmawm em. Pension tih hi ka phal lo, retired tih pawh hi ka phal lo, a service hun a hmang zo thei hi ka van lawm em. Amah erawh chu Hun bik nia service hun lo ral mah se, Pathian rawngbawlna hian service hian pension a awm ve lo tih hi vawiin kan hriat ka duh a ni. Keini te pawh hei pastor kan ni hleinem mahse kan thih thleng hian kan service dawn a ni ringawt mai ni. Chuvang chuan nangni pawh in ni a ni. Vawiin hian inthlah dah thei kan ni lo va, leia kan do te kan la do zo lo va, Isua lo kal leh hma chuan ram lak tur a la tam bawk si a, inthlah dah thei kan ni lo. Vawiin hian ka lawm tak zet zet a ni tih hi ka sawi duh a ni. Kan thingtlang mite, khawpui pawna mite an rawn inkhawmpui ang a, heng han han hmuh chuan an rilru chu a van nuam ve dawn em aw tih ka ngaihtuah a. An han fang kual ang a, an van hlim dawn em. Kan inhnuaia kan school furniture hlui kan han dah chho a, intercom hlui te kan han dah chho a, kan han ti rek rek ka ngaihtuah a. Vawinia in cctv han changkan tak zia te, internet tha tak nena in han thu te, sound system nen, media nen maw, khang laiah khan heti ang ceiling hi a awm ngai tih pawh kan hriat loh te nen. Aw Lalpa that zia hi vawiin hian tunge sawi thei ang? A ropui ka ti. Chu mi huang chhung ngei a puipa te kan nei cheu te hi in va van nei em? Hemi hmuna puipa tena thlahna hmasa ber in hmang te hi a va ropui em? Hemi hmuna Pastor pension hmasa ber Pu Kapmawia i ni te hi a va ropui em? Lalpan malsawm cheu rawh se. Vawiin hian ka lawm tak zet a ni tih kha ka sawi ve duh mai a ni. Kan ding ve uk sia, mahse kan ding tak lo mai dawn emaw kan ti deuh a, amaherawh chu kan din ve hrim hrim ka duh a, hei Reverend B Kapmawia pension a lo hun ve ta reng mai a, ani hi a kawm nuam a nia, ring takin a tawng lo va. Tawng ring vak lo hian ti ti pui hi a nuam em em mai a, chutiang chu nia bula awm te hahdam in ka hria a, thin a na. Kan inkawm tam chuang lo va, tumah hi kawm ngei a han tih bur hi ka nei chuang lo a, pastor ho zingah pawh hian mal tat deuh ang chi kha ka nia. Chutiang chu ka nia remchana han inkawm phei a awmna hmunah hian ka kal ve leh zauh thin a. Khawzawlah bial tharah khanin ka han kal bawk a, tin Vairengteah an awm lai khan ka zuk kal bawk a, tin Reiekah a awm lai hian en quarter an sa a ka zu kal bawk a. Khawhai kan awm lai khanin quarter sakna kha General khanin cheng 30 min pe a, 30 a sak zawh kha kan tum a nia, an har ṭalh ṭalh khawp a, bial ho khanin cheng 20 vel hi chi thawh khawm teh mu kan ti a, amaherawh chu eng emaw ti ti khan cheng 20 kan han nei chu chuan tichuan 50 vel khanin quarter kha sometime kan han sa zo ve a ni, tha thawh hi a ngai nasa khawp mai a, kan sawi duh lai takah chu. Hei vawiinah kal chhuak dawn a kohhran ho tan a uiawm in ka hria a, i Reiek bial ah te pawh khan quarter sak na ah khan tha a thawh nasa em em a, Khawzawl bial ah bial thar ah khanin nasa takin tha a thawh bawk a, pastor te hi khan inchen lo a nia, kan superintendent te hi khatiang a tha thawh zawng khan han han ti ve dawn thin se lah ngaih ngaih a hre lo reng e chutiang chu chuvang chuan vawilah hian ah kan pastor thlah tur hi a uiawm in ka hria kohhran ho tan ih mi uiawm deuh mai Pathian thu piah lamah ih tha leh tui tha leh zung ah ui miah lova kohhran ho tana ih seng thin mi Kan han thlah liam tur hi a uiawmin ka hria a, chu chu ama chanchinah chuan kan sawi duh ni mai se la. Tichuan hei pensioner lampang atang khan ka han sawi leh lawk ang a, pensioner lamah hian hei tun term-ah hian Pastor Nghaka min boral san hlauh mai a, a aiawh ka chawp chilh deuhin tih a ngai si a. Chairman ah min han ruat a tihian term te kan han hmang mek a. Kuminah khanin Pastor Hak chuan Thanga kha pension thlah ni khanin kan lo ti zui mai si lo a, biak chhunzawm leh ngaihna kha kan hre tawh si lo a, pensioner zingah kan welfare lamah hian tel ve lo a ni. Kha kha a pawiin ka hria a. I ngaihven vat chi a nia, thenkhat pensioner ngaihven vat lem lo te pawh kha a awm thei a, vawiinah hian pensioner te kan lo welcome a ni tih kha kan sawi duh a ni. Ani chu a rawn ti nghal vat ang tih te kan ring a, association tih lah welfare hi tha takin group te neiin kan ti ve a, kan tih theih tawk chu tlem mah se la kan hlim ve viau a ni. Hei pastor boral ta te an nupui Te khatiang ang chi ho te kha kan awm khawm vek a, chutiang ang chuan group te siamin kan han ti ve a, khang te kha min rawn sawi veng a, tikhan kan welfare ah membership fee te pe in min rawn ti ve, min rawn tel ve turah kan ngai a, kan lo. Lawm em em a ni, Kohhran ho tan channa ang deuh te chu ni mah sela, a service bik a kha a chawl dawn a ni mai a, Kohhran ho tan a tangkai reng ang tih sawi hmasa ten an sawi ang khan beiseina sang tak nen kan lo thlir a ni tih te kha vawinia hian tawi tein kan sawi rih a ni e ka lawm e. Kan ding ve lai office Hmun ni khan din hi ka duh khawp mai a, sawi nuam tih khan tam si a, ka inthla hlum a, vawiin thlengin tun hun in pensioner lo awm thar hi kan lo welcome a, pensioner association in kan lo lawm em em a ni tih kha ama lam chanchin ah chuan ka sawi duh tawk a ni. Tin sawi ve duh ka neih chu hei ah. Zoram a Pentecost Kohhran lo din tirh sangkhat zakua sawmna February ni 19 khami hma a pa pawl ka nih hun lai te a ka lo experience ve vawi ni thleng hian UPC Mizoram UPC ropui si zia leh Mizoram UPC din A nih zel theihna tura nang leh kei ruat kan nih hi kan chian a ngai ka ti a, sawi ka chak thin a, tin feh chhuah pui te pawh ka chak thin a, ka dawn ve nih ka ring a, a hre chiang ka nih ve miau avang khan chuvang vawiinah hian hei kan pensioner mawzat kan awm zingah pension Tawh hnua boral te pawh kan nei nual a, pension chinah kan ngaihthlak ang khan. Tin, Sangha 1963 khanin North East India ni tura ruahman bakah an dan buatsaih zawng zawng kha mat deuh awm a. Executive member, Executive Committee ah te rorelna sang conference ah te upa awm thin kha tah khan min hnawl ta a. 1969 ah Shillong lamah North East India inrem nghet taka ruahmanna neiin min kalsan ta a, Mizoram UPC min hnawt ta a ni. Chu ka thil hriat thenkhat chu thlarau lam boruak ah hian kan hniam tial tial a, a chan chu kan administration ah hruaitu nih ngel nghet tak an nih theihna turin Pu Haria kha General Superintendent leh Pu Saihnuna pawh an zir hruaitu nih kha thlak mai thei lovin an ni zel kum 23, 24 te kum sawmpa li te hruaitu an ni tlang a ni. Khang zawng zawng kha a bik takin America atanga kan palai Kan Pastor min rawn uap tu, min rawn awp tu Pu Haria khan 1973 ah a lo kal a, ka la hriat reng chu. Vawiin ka thinlung min ti dam tu i ti mai ang. North East India hruaitute kalphung leh nihphung dik lo lutuk tunah hian thlarau lamah pawh harhna in nei lo, ram pawh in vei lo. Chuvangin Mizoramah hian UPC ni lo, Pentecost thuthlung dik tak rawn tung dingtu an la rawn piang lovang tih sawi theih a ni hleinem tiin a vau a ni. 1993 ah khan Kuali kan ni a, kua hniah Lalpan mumang min pek kha a takin a lo thleng a, Kuali a kua nga ah khan a lo thleng ta a, chuan buaina kan nei kha kha chu kan hre vek a. Sei tawh lo ila, amaherawhchu i 2001 ah, 2002 leh 2001 ah General Superintendent mawhphurhna ka neih lai khan Upa Muante nen khanin i General Superintendent a Pu Haria hmu turin kan kal a, mahse Upa Muante te kha thian a thian pakhat hian a inhau ta ngar ngar a, kan zingah kan awm khawm zing atang khan min chhuahsan a, tichuan. Ani hian ka tawngka min lehsak tura ka ngaih kha North East India Pastor min lehsak ta. Enge kha Mizoram UPC pa khan sawi duh i nei tiin min rawn Pu Hari khan min han ti kha min hmusit deuhin ka hria. Tichuan ka ding a ka sawi ve ta a. I hnenah hian I thil sawi tur tam tak kan nei lo. North East India kalphung a fel lo kan ti a, hmangaih takin kan chhuahsan a. Tunah hian anni hian min haw mah se keini chuan kan haw ve lo reng reng a. Tin, America IUPC te hi pa chan changin vawi ni thleng kan la en chu ni e tih chu zawng chu ka sawi a ni. Pu Haria hmel kha a danglam ta tlat mai a hma khan, a hma ai khan. A mi hmuh dan, a hma min hmuhsit hmel kha, a mitmeng pawh kha a dang, ka en chiang bawk a, a danglam daih mai a. A hnuah, kan chhuahsan hnuah khan kha Mizoram UPC pa kha lo va kawm teh u a ti a, khang kha North East Indian vawikhat mah min rawn kawm lo thung a ni. Tichuan hun a lo kal zel a, vawiin ni kum 27 chauh kan nih laia kan tun hun dinhmun atanga chutin America ram ram lam missionary te pawh kha a nihna dik takah chuan vawi khat ka pu Haria fapa pawh kan zingah lo tel kha kan chiang tirh kan kan khawmpuia pawh khan hetah khan a lo tel ve kha. Chuti khawp chuan min hmu mai mai lo, min hmu nep lo. Chumi avang chuan tuna kan rawngbawlna pension pawh ni ila ka thinlung a Thi thei miah lo chu rawngbâwl tur hian kan pension lo va, kan service ah kan pension mai mai a ni. Mai mai han thi la, keini pension hun lai kha chuan nuai thum kha kan chhuahsan ve hluai a, kan lawm ve khawp a. Tunah khan kan una pension chhuahpui kha a va lawmawm em? Kan thlang Tihna a nih chu. Kohhran kan thlang tihna a nih chu lawmawm lutuk. Chumi avang chuan tunah hian Mizoram UPC din thar leh tura a bik takin reform charge ho pawh he kan kalpui leh kan din tharna lo hmu lawk an ni a. Tunah pawh hian an bul tanna North Lungleng khua ah mahni lawk pawh kan zuk kal a, sawi ho a va nuam em? A bak chu ka sawi seng lo vang a, khami avang khan tunah hian kan nep lo a ni. Heta pension kan nih pawhin pension rawngbawlna pension ve miah lo tura kan dam chhung rawngbâwl tur Lalpan min kohnaah hian an ni pawh hi An awmna tur te kan chutah Reiek lo ni se, Reiek thlang lama rawn bawl tur zia lu nge ni Phaileng te, Kanhmun te chu tunah pawh hian min rawn phone thin a ni. Sakawr tuichhun a kan rawn bawlna leh engemaw piah lamah thlang lamah khutah Min la rawn phone an tam mai. Chungah chuan rawn bawl thei tur mi chu an ni hi an la ni ve miau a, chakna, hriselna Lalpan an chhungkua pek avang hian rawngbawlna an chhunzawm zel theih nan khang kha a ka thinlung a awm ni kan sawi nih chu tawk e, awm e. Rei tawh te pawh kan ti deuh hlekin ka ring a, mahse hei Kawlte han din leh kan duh a. Hei Assembly Centre ah hianin ka kal thei loh na rei ta viau a, 2018 khan kan kal leh hram dawn a, amaherawhchu chu kan Pastor pension pui famkim a thi avang khan kalkawngah kal chang ta lo khan an in lamah ka tawpsan a, chumi hnuah erawh chuan 2019 te leh a hnu lamah te khan natna vangin ka kal thei lo a. Mahnia heta hemi hawnna kan nei a, kan lo kal kha ka lung a leng hle mai a, tun hmaa kan rawngbawlpui, kan pastorpui tam tak ten mualmi lo liam sak tawh a, hei hi han hmu ve sila an va lawm dawn em ka ti a, ka hnuk te kha a ulh lek lek mai a, kei ka ngaihtuah zawng ka ngaihtuah hi chu mittui hi hnai deuh mai thin a. Vawinia hian hei kan pastor duhawm tak mai thlahna kan han nei te hi lawmawm hle a. Tin, tuna pastor kan han thlah a, An han chhuahpui an han chhuahpui theih tur te pawh kha kohhran dang te angin chhuan awm viau lo mahsela keini hun lai te ngaihtuah chuanin a dan chu dang deuh. Kei kha ka GP fund te nen a vaiin nuai khat kha a tling ve hram hram a, ka tiang kha ka chhuahsan ve ka chhuahpui ve a, chutiang ang hun te nen a ngaihtuah chuan tunah chuan Lalpain nasa takin min chawi kang a ni tih te hi ka zuk hriat hian lawmawm ka ti a. Tin, hei kan rawngbawlpui kan Pastor Reverend Kapmawia te nupa te leh an chanchin te kha kan han ngaithla a, an ngaihtuahawm zui lo hle in ka ring a, Kohhran tan pawh mi tangkai tak an nih chhoh ka ring a. Amaherawhchu chu keini Pastor ho hi Pensioner ho te pawh hi infuih kan ngai ve em aw ka ti a, kei kar hian sawi lan kan duh ve chu hmun hrang hranga kan pensioner ho te hi kei ho mai mai hianin khang ang an veng te leh an chenna te kan han hmuh hi chuanin an pastor kha rawn inkhawm thin em te hi ka ti mai mai a, thenkhat chu inkhawm khat deuh te pawh hi kan lo awm ve a. Khang kawngah khan engmah tih theih nei sang viau lo mah ila, hetianga biak bu ka te kan han thut ve a, kan han awm ve hianin Kohhran hote pawn min lo thlamuanpui ve thin a ni tih te hi kan hriat pawimawh hle ka hria a. Inkhawmna service te pawh hi kan uar hram hram a tha a, amaherawhchu tunah tak hi chuan sawi tlak lo ber pawh ka ni awm e, ka mit hi a tha lo va, E, hetia ka tih phei chuan khang a mi kha ka hmu fiah thei lo va, e, khatiang kha nia thai a ngai, e, zai te pawh ngai mai thei te an ti a, chutiang vel kha nia vangin zan lamah hian ka inkhawm thei lo, chhunah erawh chu ka inkhawm thei hram a, e, kan pastor kan thlah tur te erawh hi chu chutiang chuan ni lo ang tih hi ka ring a, chuvang chuan E Kohhran hote, tuna ka hmaa kan Pastor-ina Pu Felana rawn sawi ang khan hei tunah hian e kan dinhmun chu kan hre tlang awm e, do kan ni mek a, eng eng emaw kan chanchin thurin chungchangah te pawh kan han inbe a, chungte avang chuan lehlam atang hian inhlawm khawmin e keini Oneness hote hi Nawrna kan tawk chho tan mek niin a lang a, heng kawngah hian kan pastor te, a thawk lai te leh pensioner ho te pawh hian in hmangaih tlanga kan member te hi a inhui khawm thei ang bera tan kan lak hi pawimawh ka ti a, chung te pawh chu kan rawn din chhan ve deuh a ni a, chuvang chuan vawinia hian helai ding thei te ka han awm ve te hi Loh ropui ka ti a, 2010 leh 2019 khan na deuh hlekin ka na ve ka na ve a, e kal mai tur te pawh khan kan unau tam tak ten min ring a, mahse Lalpa Kohhran ten theih patawp chu a, Lalpa hnena min ngenpuina vangin inhmah te ding ve leh thei te kan la rawn awm te hi a vawinia pawh hian ka han hawi ka han hawi hian a upa ber nia ka hriat avangin han din ve hrim hrim kha kan chak a. Tichuan, kan hma lamah hian Lalpa tana singkhawm hna thawk zel tura Kohhran hoten theihpa tawp chhuah a hma kan lak chuan chu chu Lalpa'n Kohhran min dinchhan a nih vangin malsawmna kan dawng ang a, dona te chu awm thin bawk mahsela Lalpain hei aia ropui te pawh hian Lalpa'n min la hruai zel ang tih hi ka ring a, chung te chu kan sawi ve chak a, in hma lo din ve hrim hrim hi ka chak a, in zavaiin Lalpa Isua hming chibai ka buk a che u, ka lawm e. Duh tawk dawn tawh mai la, hei thusawi tawi lam kha chu sawi chak tak tak chu in la awm in ka ring a, amaherawh chu hei 12 leh chanve hnai tawh a inril te lo ṭam takin tunah chuan kan Thlah mek Rev. B. Kapmawia thusawi turin lo sawm tawng le. Lem hmasa berin vawiin hun tha min pe tu kan Pathian Lal Isua fakin awm rawh se. Amen. Sawi tur a awm teuh va marawh chu sawi teuh kha a chi chuang dawn lo va. Pathian thu kan chhiar phawt ang e. Korin khua miten an rete ro thianghlim pawl leh lehkha thawn pahnihna bawng thum chang li leh chang nga thu hi kan chhiar ang e. Engpawh keimahni atanga chhuaka ruat turin keimahni ngawtin kan tlin kan ti lo va, kan din theihna chu Pathian hnen ta a si zawk. Amah bawk chuan thuthlung thar rawngbawltua te min tlin tir a, Lalpa fakin awm rawh se. Hei hi Keimah ka testimony lian ber ka ti a, Pathian thua ka innghahna ropui ber te pawh ka ti hial thin a, chumi hmang chuan tawi te tein kan sawi dawn a ni. Hmasain khami ka luh hmain Wayne-a a newcomer ber pensioner tur kha ka lo nia. Senior hei pensioner te hmel zahawm tak tak te lo kal khawm avangin chungah lawmthu ka sawi a, kawhhmuh ngai tur chi pawh mention kan lo ni a, pawl ho zingah pawh kan tel ve ngei turah kan inruat a nghal a na. Chutih rual chuan a zeizia leh kalphung te pawh kha hrilh zel ka ngai dawn tih te inhruaitute leh pensioner hnenah kan sawi duh a. Tin, helai khawpui pastor te lo kal khawm chungah lawmthu ka sawi a, kan enna staff te leh Wayne-a Kei kan bial chhung hruaitute leh tual chhung lama kan hruaitute pawh a ni zel bawk a, vawiinnia heti zat kan kal khawm leh thlahna min lawmpuitu ti zawng pawn sawi teh ang aw, lo kal khawm te zawng zawng chungah leh kan hotute vawiina kim chang taka tha tha mai a min hona te a inzawai chunga lawmthu kan sawi a ni. Meimawltu ka hmuh hi ka innghahna a ni tawp a, thil sawi tur keimah a eng emaw lian tak tak han lak chhuah tur ka nei lo. Thuthlung thar rawngbawltu ah min tlin tir a tih hi a ni mai a ni. Ka tlinna lam emaw lam sawi theih ka nei lo va, min tlin tirtu vanga tling ve ka ni tih hi ka inhmu chiang a, chumi ah chuan vawiin hi ka thleng a ni. Chumi ah chuan. Min tlintir tih hi a tlintirtu khawngaihna dawn a ngai. A tlintirtu khawngaihna a nih loh chuan tlin theihna ka nei lo tih ka chiang reng. Chuvang chuan tlintirtu Krista min khawngaihna avangin vawiin hi ka thlen a ni. Chu khawngaihna Krista avanga ka thlenna chu tuin nge hma la kan tih chuan a taksa a kohhran hote a ni. Chu a taksa a kohhran hote kal tlang a vawiin ni ah hian khawngaih rawngbâwl hna thawkin pension ve theih hialin ka lo awm hi ropui ka tia ka lâwm tak zet zet. Ka lâwm tak meuh meuh ringawt mai ni. Huat thu ni lo sela tawngkam pakhat ka hria a ni kum kum lawk khan. Hei upa Muantea lo kal a, a duh leh in bel anga ni lo leh a tha ni mai a. Ka lenna ah ka hriat ngeiin Pastor Kapmawi hi chu Lunglei ah Kohhran hmahruaitu zinga kal hmasa a nia, kan khawngaih em avangin Pastor ah kan la a ti a ni. A dik ka ti lutuk. Min khawngaih vang khan min la a ni. Engvang maw kan tih chuan ka ti that fel thiam ropuina lam atanga lak ka ni lo tih hi ka chiang. Engvang nge min la tute min lak chhan hi Krista khawngaihna anmahni kal tlanga lak ka ni. Ka chiang lutuk. Ka huat tur thu awm lo e, a va han sawi dik em aw ka ti a. Chuta tang chuan chak lo taka keimah hi insiam rem ngai hi ka ka hmu nasa zual ta a ni. Khawngaihna a lak ka ni. Engvang maw ka nih chuan tuna pastor tam tak khi chu written test te interview kal tlang a lak in ni. Ini min lak kha chu a ni miah lo. Written test pawh min pe lo. Interview pawh ni lo. Khawzawl khawmpuiah khan a pastor title pekin in ti tawp. Dik tak chuan khatah khan North East India khan license pawh kha ka nei tawh hle. Min paih daih tawh lo. Min han siam chawp sak a. Khang ka ngaihtuah vang vang khan tlinna emaw interview emaw written test atang lak ka ni lo a, min khawngaih tawp avanga min lak a nia. Pathian thu ngawih ngawih hian ka hria a ni. Keimah chuan ka Pathian thu ngawih ngawih hi tan a lo tling a ni. Thuthlung thar rawngbawltu ah min tlin tir, a tin tirtu tlin tir kan ni. Min promote a nih chu. Kan tlin vang ni lovin aman min hlangkai nih chu. Hei ka chiang lutuk. Chumi avang chuan Kohhran ho Lalpan chumi kal tlanga vawiin thleng hi ka ni tih ka hriat avang hian ka phak tawk tawkah chuan ka tlin te tam lo mah sela ka rawngbawlna hi ka ngai pawimawh Kohhran hote zah ngawih ngawih tur ka ni tih hi ka chiang tial tial, ka la chiang zelin ka ring bawk. Chu chu ka tlin ve dan chu a ni ta nih chu. Khawngaih mark min pek avanga tlin ka ni tih ka inchiang. Chung zawng chung ah chuan ka tlin theihna chu Pathian avang a ni. Chumi chu Kohhran kal tlanga tlin ka ni tih hi ka inchiang. Pahnih lehna chuan hei ka nupui a lo thu ve sia, a reven chhung lo ma, a bikin Huat thu ni lo se hei kan ti anga an nia pastor Zoram Thana thu Zoram Thana thu a sawi tih Srikhawmpuia a nupui a sawi leh ngei eng a ti sap a, a ti ang ngei in sawi sual mial in a rawn sawi dik chiah a, ka ti ang ching kha kan awm ve hrim hrim a maw? Avang chu keimahni hi kan nil ngawt lo va, a kawppui awm mi amah tanpuitu tur Tih hi inneihna kan hmu Genesis ah. Ka kawppui aw min tanpuitu tur min pek hmanga tun hi thleng ka nih avangin ka nupui chungah hian ka lawm a ni. Midang chu in ni ve lo maithei chumi pawhin chu ka nupui chungah hian ka lawm vawiin hi a sawi hun niin ka hria. Engvang nge kan tih chuan Kei chu keimah ka ni mai. Mahse, ei inzawnna kawnga maw tha leh zung senna turah hi chuan ka phut ngai lo. Tual phah, tual emaw quarter sir emaw thian fai tur pawhin vawi khat mah ka fate leh ka nupuite ka la tir ngai lo. Ka ti vek. Ka tih tur chin ang ka tih bak tih thei lo ka ngah lutuk. Rawngbawlna bik ah hian a bik takin rawngbawlna bik ah hi chuan ka nupui hi mi tanpuitu tur ka kawppui tura Pathian min pek a ni. Ka chiang khawp mai. Chumi ka sawi duhna chhan chu game te kan siam a, Vairengte awm laiin game te kan siam a, speaker turin min intia kohhran dang dang nen kan tam thin si. Khang lai te khan aw ka van tling lo em ka ti. Mahse ka nupui a lungngai suh. Game chhung zawng chaw-nghei thei i ni lo a, i ril ṭam thei sia. In game chhung zawngin ka lo ṭawngṭai ang chaw ka nghei ṭhak ang ka ti. A nghei ṭhak, a ṭawngṭai char char, malsawmna kan va dawng se em. Ka theih lo hi a lo ti ṭhin. Tin, rawngbawlna dangah, game dangah pawh ni thawm a, tin crusade ah pawh ni tho. Ka sawi duhna chhan chu ka nupui chunga ka lawmna avangin sawi ka ni chu. Nikum niin ka hria, pa a ka tawngtai te hian ka tan hian ka dil ve hman si lui te hian hlir hian ka tawngtai hi chu ka buai deuh a ti thin. Nangma tan hlir hian ka tawngtai a ti a ni. Chumi a sawi fuih a lehna turah chuan Vairengte kan awm laiin kan ti lawk mai e, a la rei lo ve, thui dawn tawh lo. Lalpa hi lo kal thut se rei lo te minute khat vel hi ka va ti em a ti a, eng atan nge ka ti a ni. Chutah a sawi ka hriat reng chu, lo kal thut sela pa enge i lo dil ang min ti a. Dil mai tur kha ka hre mai ta lo a nih chu. A phawi rang si a chhungkaw tawng chhungkaw khawp ah khan enge i dil ang a tia ka ngaihtuahna chuan hriselna lo tih mai ka tum a mahse ka thluak kha ka her leh ta ka second method kha kan siam ve ta nang ka ti ta zawk a chhan mai kha a tum lo deuh a chhan ka lo avangin nang ka tia. A lo sawi chak khawp mai chutah chuan, E le, Lalpa, minute khat pawh tling lo a lo kal chhunga duh kan dil dawn nih chuan ka pasal hi dam chhunga thlarau thianghlima khatin siam rawh ka lo ti ang a ti ta ni. Ka nupui hi a ni lehzual ta nih chu. Kawppui awm mi a tanpuitu tur ka siamsak ang tih hi A dik ka ti lutuk a, ka nupui ni reng mah se Pathian thua ka nupui thar hi a ni ka ti a, ka lawm khawp mai. Amah avang hian tawngtaina nei. Ka mamawh hi ama mamawh pawh dil hman lo khawpa ka tana a tawngtaina rah hi vawiin ka pension theihna a ni tih ka chiang. A chungah ka lawm. Vawiin a kal khawm te hnenah khan kan sawi duh hrim hrim mai. Tin, keimah zawnah tawpna lam atan keimah zawnah Khang zawng zawng avang chu Lalpa leh a kohhran leh ka nupui avang ka tih rual khan keimah ah ve thung chuan thil dangah rawngbawlna lama chutiang khatiang tih chu inhre vek lansar leh ilo vak pawh ka nei lo. Mahse thuthlung thihpui tur hian Pathian hian ka rinna hi ka nghat tawp. Thuthlung a rinawmna hi ka duh tawp. Ka farnu te ni emaw, ka fa te ni emaw, ka tu te emaw, ka ka sawi tam ber chu Pathian thuthlung thih chi, rinawm thih thleng rinawm tih hi ka sawi tam ber a ni. Chumi ah chuan Pathianin ka mapa te pawh hi lo kal a, tunah hian ka fanu upa ber pawh upa Laldamkima pawh a lo kal a, Roman Catholic hotu fapa a ni. Nei nei dawn pawn ka ti ngat mai. Sum leh pai leh inneihna thuah chuan kan phu lo pawn ni khawsak ta. Mahse palai kan chhanna chu Raman Catholic hotute fa leh keini UPC rawngbawltu fa innei tur chuan Pathian thu kan sawi phawt ang, a bak chu sawi thei lo tiin. Chutiang ang zel chuan ka farnu pawh an ni tho mai. Ka te ber pasal hi high school zirtirtu science ah a awm a. Chumiin rawn palai pawn thil dang sawi lo. He thutlunga Pathianin min dahna hian chutiang thu hran kan sawi thei lo, innei leh nei lo sawi maiin kan mapa te chu rawn leng rawh se. Pathian thu ah ka bei phawt ang ti thin. Lalpan tun thleng hian amah in indona kan tih mai nem hnehna Lalpan min pek sak a, UPC upa an ni ta zel mai ni. Winia hian Kan phak lo awm ang hi keimah ni lovin Lalpa kan lam atang tur chuan a thuthlung a rinawm hian Lalpa kan lamah a lo tang mai ni. Chu chu keiman ka chen em avangin thuthlung a rinawmna hi ka rilruah hian a lian ber a nia vangin malsawmna kan dawn zozai nuai 14 la theia pension chhuak theia min siamtu Lalpa ka Pathian hi ka fak mawlh mawlh lo thei lo. Kan Syria te thusawi te kha mituin ti hla mai dawn a ni. Kha ti taka mi huaisen hmasa te an neih lai nuai khat, nuai nih nuai thum an han sawi te kha chu a zahthlak zawk mah mah a ni tiin ka lo dawng sawm hial a ni. Kha ti khawp a malsawmna min petu, thutlung i rinawm taka an din a malsawmin min tu petuin a mal min sawm nasat zia ka hriat hian rawng kan bawl ve tawh la. Ka fate, ka mapa te maw? He leh ka family reng reng pakhat mah thihna avanga mittui nena inthen la awm miah lovin Lalpan vawiin thlengin min siam. Lalpa fakin awm rawh se. A mak ka ti. Pathian min tihsak vek a nih chu. Khawngaihna ka dawn a ni mi? Ka sawi lo thei lo thin. Rawngbawlpui te laklawh lutuk. Tawp ber nan ka tih ah khan Pastor Lalngaihawma Serchhip ka thlak dawn te khan ka va kal dawn lawkin a fanu boral an chhuak tur lai te ka ngaihtuah thin. Pastor Zoramthar kha chu thlah a, Zoramthar ka thlah liam chu a khar a liam chu kha a fanu an chan nghal a, aw a fapa maw? Kan sut kan zut hian kei hi enge ka ni? Ti hi ka inngaihtuah a ni. Khawngaihna ka do zo zai hi sawi sen ka nei lo tih ka hria a. Vawiin chung zawng zawng a tawp khan anga pension ni ve thei Lalpa min siam tawh hi a ropui ka ti lo thei lo. Ka lawm, ka Lalpa Isua hnenah lawmthu ka sawi nawn ngawih ngawih lo. Chung zawng zawng khaikhawmna tura hmangaihtu ka hun tawp lamah Chaltlang bialah min hmangaih a, ka pawr lai emaw, ka chak loh lai emaw, e, han ti zel thei rawngbawltu leh member te Lalpan ka hun hnunungah min han siam sak hi ka lawm. E, huattu ni lo rawh se aw, minute khat pawh tling tawh lovang. Ka hun tawpna lamah kal zela kum thum kawm a hun tawp bera a khar nan engtiang nge awm tawh te pawh an ni vek na a, a awm tawh hnuhnung ber hrih ka ni sia. Awminah kan han kal vang vang a, a tawp khan nan ka sawi loh thei lo chu. General huapa budget thu ah khan nuai 112 singkhat min pe a. Kumin ka chhuah tur kum hian kan tlak loh teh mai hi chuan aw pension tur ka ni em tih hi rilruah ka tawngtai. Lalpan a hria, ka sawi sual palh mai thei hei tirhkoh Sangluan a hria. Biakin hi zingah hian ka thlen loh ka hre ngai lo. Lalpa kau hi a bang ngai lo. Biakin hi ka thleng thin ngei ngei a ni tuk tih hi. Chutah Lalpa hnena khawngaihna ka dawn, keimah tih ni hauh lova ka dawn ropui chu khati zat budget kan nei kha. Mahnia a bua rawn chuang chu kan accountant ten hria se la. Tuna ka theh duh leh tur tel miah lovin ram thimah singli chuangin kan khum a, Sunday school ah kan khum a, buhthlam ah kan khum a, sawma pakhat heti zo zai hi tih hi ka hlan nasa ve khawp mai. Mahse, nuai 23 chung lam kan pe tawn Lalpa fawm kin awm rawh se. Tuna ka pek leh tur nen chuan e financial chung chuan a va tam em. Ka ngaihtuah ka chhuah duan kumah Lalpa hian mi la um zel hi ka lawm a ni. Ka thatna tel lo. Khawngaihna min pe tuin ka chhiat ang e. Amah bawk chuan thuthlung thar rawngbawltu a ti min tlin tir a tiin amah min tlin tirna avang a ni a. Vawiin ni ah hian chutiang hun ti kan hmang thei tih ka lawm tak meuh meuh a ni. Rawngbawlna kawngah kal ta leh tunah mekah pawh tih dik lo fel lo a tam dawn tih hi ka chiang. Hruaitute ah pawh aniang an ni ngaihdan loh pawn ka kal a tam ang. Bial an emaw district emaw pastor rual zingah pawh member zingah pawh tisual phengphung mihring ka nih thin avangin ka tihsual tam taka theihnghilh vek a Lalpa Isua hminga ngaihdam dil chungin vawiin inza chunga lawmthu ka sawi a ni. Chung chu ka hun thei hman thei tawk ni rawh se ka lawm e. He lawm hle mai kha chah pawimawh tak tak te leh chanchin ngaihnawm tak tak te kan ngaithla a, a lawmawm khawp mai a Vawiin Chaltlang bial nihna atang pawh kan bial tu pastor zawng a sawr bing leh lawk ila a ropui zia te men an hriatpui a, a lawmawm tak zet a ni. Tin Vawiin helaia amah thlahna hunah Kan hotu hrang hrang te, khawchhung ami te tiang hian kan insawm khawm a, mi engmaw zat a tiang hian hei hun pawimawh tak mai min rawn kal, min rawn hmanpui thei hi a General puipa te hmingin in hnenah lawmthu kan sawi duh a, intha leh zung insen te ropui kan ti. Chutih rual chuan eng vakhat tih thei kan nei lo va, marawh chu Hemi zawh program zuah hian thingpui tui hnai deuh chu buatsaih kan tum ve a, kha kha kan kil ho dawn nia. Leban lam hun ti tawp lam tin zawn tawh mai la a rem chuan i zai tih ang u, kan thu ring rei deuh ve khat zai la, chumi zawhah chuanin kan hun tawp ang hian malsawm tungtaina hmang turin Rev. Bill a chhan him a. Kan sawm dawn nia. Tunah hian kan Lalpa Isua Krista khawngaihna te, a hmangaihna te, thlarau thilin pawlhlimna duhawm tak te leh thu taka zirtir leh kaihhruaina chu Kohhran hote hnenah hian tuna leh kum khuain Lalpa Isua Krista hmingna tharin lo thleng zel rawh se. Amen.